Christian van ram kong zo thu chen thum na chu ti chuan Christian a chu a hma a thiang de rin a tlua ka chung awa pik em ka boral ta zuk nia ti in a trap ta chiam maya chu ti lai chuan pathian thusil tu chuan a ban ding lama a chela mi hring sual na le pathian an soi chiat na zong zong chu ngai dam ani ang ring mai ro atia chu ti chuan Christian a chu alo har le ta dewa a hma ang bukin pathian thusil tu chuan tuna ka sil tur che hi ngun le zolin ngai to le ri ro khai tuna abum tu che chu tunge ani le tu hne na tir chenge atum ka silang che konga imi to chu khovel thila finga ani a ming pu apu zau khera mai ani zongin he mi khovel thil zirtir chau hi adu zong ani chu wangin dan thakhuwa biakena chuan akal ber thina chuta an thu zirtir chu cross thulam ngai thana ani awangin adu berani taksalam thu chau ngai tu mi ani awangin ka thu soi hi dikma sela adau dal lam le alet ling zong vekin asoyani a thu soya chuan thil pathum I huat em tur om pakhatna kong abautir che hi pahni na cross thu a huat tir che hi pathum na thi na kong a ko mu che hi kong ni lo lama a pen tir che awangin I hotur ni a thu I oya wangin nangma po I in hobok tur ni khovel thila finga thu I oi hi pathian thu oi lo na ani sia lalpa chuan kong ka zima chuan lu tum ram ro luka bung som pathum na chang som ni le palina nun na kal na kong chu azima wangin a mutu te an tlem mathaya bung sarina chang som pathum le chang som pali atiani chu kong ka chu ani lu tura ka tir che chu mi kong le kong khar zima ta chu mi sual chuan a pen bautir che boral na a hruai lu thel che ani kong diklova a pen tir che awangin huat tur ani tin thu ilo oya wangin nangma nge po in hotur ani a dot tuwa chuan cross thu a huat tir che awangin huat tur ani ai gupta ram ro zong zong ai po I du zok tur ani sia chu chang lo po ro puina lal chuan tu po anun hum him du chuan a hlawang ti in a hril to chia tu po mi zui du chuan anu le apa te anu pui le afa te a u naw le afar nu te a hotur ani ama nun na nge po a hotur ani chuti ani lo chuan ka zirtir ani theilawang ati bok ani chu wangin ka hrila che mi tu po chu tiang lova kong danga thlem tu apiang che chu hozel ro thu dik bu nge chuan thilovin chatuan nun nei thei ani lo ati kha tin apathum na chuan thina kong ka a hruai che awangin I hotur ani hemi atir na che hi tunge ani le I phurrit ati bo sak theilo zia tur che ingai tu atur ani I phurrit ti bo sak tura atir na che chu dan ria hnera ani ama chu boy nu fapa ani tuna po afapa nen boy an la ni reng ani galatia bung lina chang som ni le pakhata tanga chang som ni le pasari na sinai tlang mindel ang ti I hlau em a chuan mang ang takin an omani chuti chuan afa te nen an ma ni po boy an ni chuan I phur an ti bo chu engtin nge I bei sei thei dan ria hian I phur ozong ati bo sak thei lawang che tu phur ma ala ti bo sak lawani tu hnuwa po ati bo sak hek lawang dan thil ti in thiam in chantir theilo
dan thil ti in tu man an phur an ti bo thei si lova chu wangin khovel thila finga chu mi khwal mai mai ani a dan ria chu mi bum mang ani a afapa dan tha du apo hi a mela zong mi thatak ni omin alang na a mi verve kani apui thei top lawang che ka thu hi oiro heng zurui mai thu hi engma anilove kong ka ko mu che ata a hruai peng mai che ani zo ke atia chu mi nuwa chon a thu sei zong zong chu ti nge nan ring takin vanami akawa tin a au zo vele chuan Christiana chaka tlanga tang chuan meile o alo chuak ta chiam maya Christiana chu a multhi a ding ta sung maya tin o chuan dan thil tia oma piang te chu an che hnuaya anom si a dan le khabu a thuziak zong anga ti tura oma piang chu an chedongin anom thin ti ziak ani si a Galatia bung thum chang som a hanti a chu ti chuan Christiana chu thi ang derin alanga lung chetakin a trap ta chiama khovel thila finga a to lai te kha an chia alo a thu alo o ya wangin ama po chu mi a le dera ain ngai boka mi sing rem ru thu mai zoma kong dik chu pen san tura thlem thlu kha alo om chu azak em maya chu mi nuwa pathian thusil tu hnena chuan kapu engtin nge ingai beiseina alo omem tuna hian kir le in kongkhar lam chu kalapan le thengem min lo ngai sak lovin chu ta chu zak takin min kaltirangem he mi thu kalo oi ta hi ka in chir em maya ka sual chu ngai damin aum thengem atia tin pathian thusil tu chuan sual mun ni iti awangin isual hi anasa mai kong tha chu ikal sana phal lo lama chu ni kal ta joka nima sela kong khara om chuan alo lo mangche mi te tan hian thil tha angai tu em maya ama ero chu I bo le lo nan fim khur hle toro chu ti lo chuan a thin ur na chu tlem te po a alin chuan kong laka I boral mayang atia sam number pahni na chang som le pahni chu ti chuan Christiana chu kir le turin a in buat saya pathian thusil tu chuan a fopa dam takin atia anuya akalta a Christiana chu man mo takin akala konga po tu ma reng a belava mi in an biak poina chang du hau lava kong labo ang fawa ain ngaya khovel thila finga thu a oya a pen bon mun a thlen le ma lo chuan amuang thei hau lo maya a to pa chuan kong khar chu awa thleng ta hlol a kong khar chunga chuan ki kro ti chuan an hon sakang cheu mathaya bung sarina chang sarina ti aziak alo oma kong khar chu voi ni lai a han kika heta hian kalo lu theangem lu lul taka om to nu hi min hon sak theangem min hon sak chuan chatuanin ama ka fak to ang atia atopa chuan mi pakhat za om tak mel pu hi alo chuaka a ming chu thadua ani chuan kongkhar kek tu chu tunge ani a khoi atanga lo kal nge ani le enge ati don aron zota Christiana chuan sual rit tak phur kani a boral na khuwa atangin kalo kala thin ur lo thleng tur laka ka him theinan zayon tlanga ka kal don ani kapu chumi akal na tur chu hemi kongkhar hi ani ti ka hria min lu tir phalangem atia thadu achuan phal tuke atia
kong khar chu a hun sakta a Christian chu a han lu chuan midangin an hnuk lu ta mok moka Christian chuan engti ziange ni ta atia ani chuan heta tanga lavak lava hian in rau pui tak a oma chumi a hotu chu Belzebula ania chuta tang chuan ani le a hote chuan he kong khara lo lu tura piang te hi thalin an kap thina an ka fu thei phei chuan heta an lu ma hian an thi mai the ni atia ten Christian chuan lomin ka khur zoi zoi mai atia tin a chung avalu chuan chumi kong khar chu tuin nge ko mu ti azota Christian chuan kapu pathian thusil tu an vakalla ti tur chu an lo hrilang che min ti ani atia tin thadu chuan i ma kong khar in hongsa diam a oma chu tu ma in an khar theilawang atia tin Christian chuan tuna chuan ka hlo om ton man chu ka mudon ta atia engti ziange nangma chawa i local thadu chuan atia ani chuan ka vengte tu ma in ka chunga thil hlo om lo thleng tur ka hriat ang hian an chunga thil hlo om a lo thleng don ti an hriat ve lo awangin atia thadu chuan i local hi tu emotalin an hria em atile a Christian chuan atirin ka nupui le ka fa ten an hria a kir le turin min awa ka thian dang te po in kir le turin trap chungin min awa nima sela ka beng ka hupa ka local luizel mai ani atia mi tu emotalin kir le tur thlem turin an zui lo chemo thadu chuan atia Christian chuan zuye ti mo ale thlem saman min zuya nima sela min thlem thu zo lo ti an hriat nu chuan ti mo chu akir le ta a thlem sama ero chu ka hnena reilo te chu akal ve atia thadu chuan enga tinge a local ve zel lo atia Christian chuan lungai na chir dup mun thleng zongin kan kal dun zela chumi hmuna chuan kan luta ka thian thlem sama chuta chuan a thla phang ta dewa a local thuingam ve talawa a in lampanga chuan a han chuaka chumi ram nuam chu nangma in pumbil mai ro min tia ti mo chu a le na ani atia thadu chuan thiana van ram ro puizia chungai tu in chumi ram chang tur chuan she om tlem te han tur te chu a om rengalom ati peilul lawani mo atia thlem sama thu ka soi hi dik takani tin keima chanchin po dik taka soi chuan a aya ka that phik lo zia alangang ani chu a in lama a hota a tin keipo khovel thila finga thu o in thi na kong lama ka penga sin athia thadu chuan o ani chuan a tok chemo dan hria hnena kaltir du nge yang chia an pahnih chuan mi bum hmang an ni asin a thu chu i o yelo atia o ye dan hria in chu ka zonga a in kiang tlang chuan min del donin ka hria chu wangin chu ta chuan ka ding tareng mai ani atia chu tlanga chuan tam tak an thi to a tuna po tam tak an la thi ang thilawa ilo chua le awangin alom omani hi thadu chuan atia tin Christian chuan ani te meu mai chu ta ka om lai chuan ka chunga enge lo ompo ka hrelawa pathian thusil tuan minwa mukher lo pheisela chu helama hian ka local top lawang chu nima sela pathian khongaina awangin ka hnena a local le hlau maya
ti chuan engmah tilovin kapang idea kin kalokal le ani kalalpa hne na thu soi tlak po nilovin chu mitlanga thizok mai om kani to a chuti chung po a heta kalola lut le theita hi makkati in kalom ngot mai ati a thadu a chuan heta lo lu tur hian tuma kan phal lo ngai love an lo lu ma in thil eng po lo ti to ma sela an hnot chuak chu ngai lo johana bongruk chang somthum le pasari na chu wangin local na ikal na tur kong chanchin ka hrelang che i hmalam so ente so kong zim tak so i mu em so ikal na tur kong chu ani tha tu te le zol nei te Krista le azir tirten an siam ani a angil thei to pa siam ani so mi konga son ikal tur ani ati a tin Christiana chuan kong peng mi khual kal ngai lo te bo na om te a om lo mo ati a ome kong peng tam tak om nima sela chung chu zong zau tak vek ani anga izo tur kong dik tak hi zong i she theyang chu kong dik chu zong ngil tak le zim tak zel ani e mathaya bung sari chang som le palina thadu achuan atia kamumanga chuan Christiana chuan a phurrit chu ati bo sak theile theilo azota a phurrit chu ala bo silawa ama ngot chuan ati bo thei silawa tin ani chuan i phurrit hi zong a bo theina mun i thlen ma lo zong lungoi takin phurzel nakina ama in atlamayang atia chuti chuan Christiana chuan a puana venga kaltur chuan in siam le ta a tin a thian chuan Christiana chu kong khara tanga hladeu hleka shilfia tua in awathlenga a kong khar chu iwakik anga ani chuan thil na satak alo entir ang ti ashila tin Christiana chu a thian nen chuan dam takin anin ti a anin threnta a ti chuan shilfia tua in a thlen ma lo chuan akala zela awathlen chuan a kong khar chu awakika atopa chuan mi pakhat alo chuaka tunge ni aron ti a Christiana chuan kapu hemi in nei tu mel thriat hian hemi ina local tur hian mintira in nei tu hi biak kadu ani atia chuti chuan ani chuan in nei tu chu awakova nakin dewa chuan Christiana hnena chuan alo kala enge adu aron zota ani chuan kapu boral na khuwa atang local kania Zion tlanga kakal donani tin mi pakhat hemi kong bulami hian nang hi karon thlo che chuan kakal na konga min pui turin thilro pui tak min enti rang ti min shilani atia chuti chuan shilfia tu chuan ole lo lu dro itana tangkai tak tur ka enti rang che atia tin shilfia tu chuan achia lo chu khonwar a haltera Christiana chu ama zui turin atira chuti chuan pindan pakhata ashwaya chuta chuan shilfia tu chuan achia lo chu kongkhar a hontera kongkhar a han hon chuan Christiana chuan milem pakhat lung oi om tak mel pu hi banga in khaya mua amit chuan van lamena akutin le khabu thatak hi akenga a hmuya chuan dan dik taka ziak a oma rangkachak lallukhum akhuma mishing tana dil sakni om takin alanga chuti chuan Christiana chuan hei engti na nge ni ati a shilfia tu an he milem hi a ang awang le a naw anei theya a en kol theya
nawan pian vele a ngal thina a mita van a ena a kuta le ka bu thata komte a muya dan dik tak ziak I mu te hi a na tho chu mi sual da tan thil har sa tak ti lan fianan ati ani ti I hriat na turani mi hring te a thu oi tura ngen ni om taka I mu le lallu khuma I mu te po hi thil te tak tel le mu sit om tak te po in lalpa an hmangai awang le arong an bol awanga rau puina le lomna nakina la mu tur entir na ani tuna he milem ke entir masak che hi chu mi kalna tur mun lalpa chuan amma hi I kalna apianga hruai tur chein a ruatani chu wangin ka thil entir hi thatakin ngai tu ala I thil mu apiang te hi eril ru in vong tlat ro chu te lo chuan konga mi in anti derang chia kong dik ti in an hruayang chia nima sela chu kong chu thina alu tang atia ole khati zong kha Christian vanram kong zo thu chen thum na kan ngai thak the de chu ani e in zavain mutui vek ole